Sakei Damdawi CHÍASÜ LEH Zawhte Damdawi CHAWNGSÜ Sakei Damdawi emo Zawhte Damdawi emo anti Damdawi zonga makpol tak hi ishe ve ngaihnawm le hetiang hi barbaram lama an wara mundanga anti ve ngaihnawm ka hrelo Zawhte Damdawi kan han ti mai hi kolhovin CHAWNGSÜ anti a Sakei Damdawi hi CHÍASÜ anti ani chawng chu Zawhte theihna ni a chia chu Sakei theihna ni si chu Damdawi theihna ni le a ti chuan Sakei Damdawi Zawhte Damdawi kan han ti chu adik chi ani he thil hriat lo tak ani lem lo ani ang soipo atam viau lova atak ngei ro ani e mi hring thiam na hmanga thil tinga sia chuan makkati pol takani doi ram khoi lama tel lo angin an soi sia oipo a harlek lek mai hetiang Damdawi manglotling hi kol chuan CHAWNGSÜ ong emo CHÍASÜ ong emo antia ong chu hlotling theihna ni a Zawhte Damdawi manglotling Sakei Damdawi manglotling theihna mai ani e kol tong then khat hi kan parema soidan taka saumei o hian alam dik zan hlei theilo chang oma wangin a kol tong arun soi lem lovin mizo tong atin karun soi zel don ani hetiang Damdawi maktak mai hi minazong tan man ngam chi ani lova manglotling po an tam lo hle kungfu thiam tak ten an thiam na ti sang le zual turin an hmang thin tlang puya tin kol ho chuan kungfu thiam velo poin thil ruk nan ti in anin chiu ve thin bok a man dan chi hi chiang fakin ka hrilova anin chiu ani ber ome komeng mo zat kalta khan ka thian pa kungfu thiam tak mai pakhat chuan Sakei Damdawi chanchin himin lo hril chiam to a ma se ka oi lem lo wangin a thu soi kha hrezui turin ka lo chik lem lova ka lo ngai thauluk lem lovani a mai ro chu tun nuwa mirin tlak tak tak hena tangin atak nge ani thu ka dong song ta dual maya a manglotling mungei tu te kom ngei tu te po ka tong ta hilani ka thiat pai min hril dan chuan Sakei Damdawi an hanin chiu hian an chiu ma in cheinin khai diat lian pui nan hlinga in bangrin nom le phui thatak thim vek engma hmu theilo na hmuna an da ti chuan an han chiu ta a an chiu nu rei vak lawa thunun zo ro lovin an taksa le ril ru chu alo oma Zawhte nun chan aziremo sazuwa umemo angmai hian chuatumin banga te chuan alon kaya atal vel ruaya Sakein se tur zonga a uma a han sapata lang mai hian rap thak takin ina tanga chuatum chuan atlan kol vela banga te chuan atlan lon kai zot mai ni in asoeni chutiang chuan ama Damdawi thatho thunun zo ro lo wang chuan rap thak takin nisari a oma chumi nuwa chuan alo re ta a pangai takin a oma athil ti thero chu Sakei ang deuh mai kha alo ni to ni ti ang deuhin min hrilani chu a manglotling te om dan chu ani ome ni e hei hi midang soidan nen po a in zul tho mai chu ti ang an mana an ti fu chuan Zawhte ang deuh Sakei ang deuh hi an ni mai e an ti ve a Zawhte le Sakei te ne na ni an dan hi pian phung lam ni lovin CHÍASÜ le thil ti theilama ani entir nan mi an lu theilo nana tukver kongka te ti vela bar kan handa hian mi hring kan leng lova alaya pakhat handa bel le taila kan leng lo le zual don ani ma se Zawhte Damdawi manglotling te chu chutianga chuan an lut leng thei tlat si ani tin changel na po an mu thei tlat an ti le zela changel na anmu hanti hian chuata pha chunga anmu ti lamani lova akunga omlai ngei chung zola anmu phei di theye ti na lamani hei hi tak tak ani in ringem le kan soi zelanga ka then pa pakhat ka kom thin tuna po ladam ngei mai min hril dan chuan kungfu zir turin Burma Rama han kala amai ro chu
azirna pa tur kha kungfu thiam dang lenin ti buain alo that niom takani chuwang chuan Mizoram lama tlan chiat angai zui ta si a ani ka thian pa chuan zui thahalin konglo hli ra an kala a chan chu police sipai Burma sipain anman kha a hlo om tlat to ni chutia konglo hli ra an kal chu chofa khuna chuan cho an lo fak don ta a ka thian pai min hril dan chuan an chofak don chuan chu kungfu thiam tak mai chu apernila an bul an chung changel na khamphei dia chuan amuta zan mai atialom ka zo nun le poin a soida na ngai zela ani chuan i thil ti dan hi ram hoi ha thoni chiang mai ka pathian nen kan tang venga in bayang te ka ti fiama atiani ka thian pa chuan ole he pa changel chunga hanmu zan atia hi tuna hian aladam nge damlo ka hrilawa Mizoram lama saka zakwa somko borvel te khan ala om ngei maya athalak po ka nei nge ani hei hi Sakei damdawi manga in chiu hlo tling chawngsi yong CHÍASÜ kan ti angchi ani melani ka thian pa in a han chaw fiam na thu ram hoi na tho anga a han soivel chung chang hi Burma lama thil chin chang hret tak le mirin tlak tak hena ka han soi chuan heng hi ram hoi na thoni lo amak lutuk ti in min hril zuyani heti anga in chiu hlo tling CHÍASÜ chawngsi kan han ti te hi an tha za renga an tunarang em boka an chaw hlei thei lo an chaka an ranga kalte hi an chake em an ti en tirnan kal chak ve tak main champhai khi ni khata aizo tangin kal thleng thei ta se an ni CHÍASÜ chawngsi kan han ti te chuan barbaram kho pui po an thleng man dei don ti na ni ka soyang khan hetiang hi tak takani an ti tlata doile ram hoi na thotel lo an ti ka ti to kha ma se ke chuan oi har ka ti riu mai kami kompa ain chiu hlo tling po hmungai tu chuan hetiang hi Mizoram chuan om velova soipo hian oi om lo tlat thina ni a oi pon oi don lo lutuk an hret ve ngai lo wangin oi po har renga ma se atak nge yani atitlat amai ro chu a tha e mai chuti anga in chiu ve chu ka du ti awanga mi da zong ti chi in chiu chi ani lova poisa eng mo zat se na ya tin sen tur poisa po nei ringot ma se adam do nei tu te po in mi chakan ni lo chuan mi da zong an chiu du lo ani ome a chan chu zo lo le mil lo om the ni a taksa hri se le chakdan te anti sen mil zong ani em ti te thlengin apoi mo thei viau ani an taksa le thi senin amil chiang bang em ti kha za in a chiang thei tak tak chuang lova chutiang choni wangin chiat pui huamati ris ngai thil ani a mina zongin an hmangam lo ani an hmana an zo lo chuan an chiat pui rak theya thi pui le at pha te inti lum pha te hial po an omanti Burma mizo khuwa pakhata po hetiang damdawi in chiu hlo ting lo pakhat a oma ani hian a zo lova aril ruwa buai pha a ta ni ti chuan tuile drama a in ok hlum taringot ni in an soi hei hi he in ok hlum pa te khuami nupuya nei tu ngein min hrilani hetiang damdawi makle tri bai om ruang reng tak mai hi atlang puin kan soi tong khan martial atlam kung fu lam ti mi in an thiam la ti sang le zual tur le an lo turu le zual thei nan an hmang thin tlang puya chuti lain thil ruk nana that em wangin chutiang do wang chuan engma thiam nei velo zinga po hmang anom vele zat thawani an soidan chuan hetiang damdawi hmang hlo tling te tan hian thiang lo sele sang hi atam an ti tlat maya chutiang ti lo chi an ti pal chuan Sakei damdawi na tho apawar kha abo hmia thei an ti ani en tirnan tlang bala mai chepon felan zar hnuai kalte an du lawani hetianga in chiu hlo tling pakhat po tlang bala mai chepon fen zar hnuai alo kalpal lo awangin chu Sakei damdawi thil ti theina pawar chu atop ngali in ka thian pain a soyani
barbarama kan zo na thla pakhat po in chiu hlo tling ani a ani hi chawngsi ong anti zawte damdawi zoka in chiu hlo tling ani a ma se a hmang suala mi suam nan a hmang ta lawa suamang ho tu wa te aṭanga chuti anga tan chuan diklo takina man thei tlatani ama chu palian po ani lo patereu te ma se a ho te po in an hlo em ani tlat motor bus ti vel suam te pon chinga bus lan la ya ngat po a zuang lu thei anti chuti ang khop chuan chu an thil ti tha tho chuan a pui thei ani Mizoram po mian un suam zeu zeu ni nan soi chutiang takami suam ching poilien tak khoi chu an nia wangin man chang po an nei ve a an soi sa hlume mo tia a thlan khur te laia phum ngei ni an in hriat lain alo thile lo te an ti a helpola te in pe in chutianga chuan a ho tu pol alal pol te po ani phareng ani an hun lai hi ka hre thei ta chi lova are ve to deuh Burma tlang dunga chuan hrelo an om lovang an ti hial mai a hun lai na na chuan alar hle ani ang hetiang damdawi chiu hlo tlin ni an soile pakhat chu Burma ram tlami te zinga mi san nam ani a san kan han ti hi sian ti lampanga lam tur ani hi kung fu thiam em mai ani a u point a thiam em bok chu pa chuan amala han ben chuan a in chiuna a Sakei Zawhte damdawi in chiuna powar chu chuak thinen ti maya gymnastic lam ti mi in fit tak tak sarkas an ti em ni kha chutiang chi te chuan boru kan in vor vir don chuan a pia de tanga tlanin an suanga an in vor vir ta thina ani sian pa chu chutiang chuan ti ve ngai lo au huna tangin a in vor faka voi ni voi thum te boru ka a vir man thina atumna tak dik takin atlading le chat mai thina ni akung fu thiam na ba ka chu damdawi a in chiuna powar chuan ati thiam le zual ani ama hi pian phunga palian lam sa tha le tha hrui nei tak ani ve reng renga kan soyang khan a u po kung fu thiam takani amai ro chu a u aya thiam na chu kha damdawi chiu hlo tlin ani tlat maya in hungna ang chi hnim an phun hi an in bula chuan a oma huan hungna in hungna ang chi kha ani a mi hring ai sang hian moi takin an chep rol thin ani chuan in soi soi pa abula han om vel te hian a zuan khum le zak ngai thin ani a hra chiang te an soi dan chuan pating panga thiam nei velo tan chuan ne chi zia zang ani lo reng reng an ti a thiam dan hi ril khopa ama khoi tum tu te alo man hi an let tapani ngal mai ani lo le an bala lo man fu chuan atliga ni mai te an ti he pa sian pa hi Christian ni in an u naw chuan an piang thara pathian thu zir turin India ram lama an u naw in an kala chuta chuan poisa an lo har sat deuh hnuwa sum tuak nan kung fu an zir ti thina ni pathian lama kal lo se chuan athiam na hi khosak phung le chalan lama po sang tak khen pui thei tur ni in aringa ma se pathian awangin chungchu akal sanani ama point pathian thui tui pui loila chuan heti mai hi chu kan ilawang amai ro chu pathian thu hi ka hriat chen em awangin kan ti thei to lawani atia in fight lampang in sual lampang le competition lampang reng renga tilve adu lawa telse a hnelo tur kha a hualbi kha lawani chutiang chuan pathian awangin khovel ham thatna le ming thatna tur chu achana aro pui khop mai tuna hian ama po aladame then khatinan soidan chuan Zawhte damdawi chu Zawhte mi la tangin an siam ni ten an soya chunga tan chuan Zawhte chu adum hlang hlak ani turani engma arong tangin apol turani lo adum hlang hlak lo chu a man thei lo ani ome angai ven mi de chuan a ru tang te po in chutiang chu an thrang thei vek an ti le zel tin Sakei chuan a ru te po a man thei vek ani mela engemoti in athiam in an song bola chu Sakei damdawi tan an siam chuak ta thina ni hei hi
Zawhte dum kan han tiang chia po hian ani tho mai thei hemi chung changero ka hret thui lo hle sumdong mi ten Sakei ru le avun to taka an leingam thu te kan thina tin Zawhte a po ram Zawhte ram awihawm Zawhte dum hlang hlak po to takin an lei du thin an ti a hetiang an du chan hi Zawhte damdawi Sakei damdawi siam na du an lo ni ta ve ang kan han soyang khan Zawhte dum vek ani a Zawhte dum vek han tia po hian ina kan vul Zawhte dum vek satlia mai hini lovin ram awihawm thin ram Zawhte dum kan tiang te po hi anima na le kol hovin hetiang damdawi an du em chan chu thil ru na ni kan ti to kha atilama kan soi to ang khan kung khulam ti ve lo poin chu tianga hmana tan chuan anin chiu ve thowa amai ro chu in tiam kamna an nei ve a entir nan thilo ru don tang se noi khat lom ta se awai nan rutur ani lova mun thuma thena mun khat kha an dang chu tiang chuan thu tiam in tiam kamna an nei zel thin kol kho pakhata po chong siong Zawhte damdawi in chiu hlo tling a oma ani hi palian lem lo tak ni in thil ru ka thiam em ringot mai ani thil dang kung fu boxing le martial art lam reng kha engma thiam anei oman threlova tin ama po thil ru thin ti lova chuan a mihring na po midang han ti buaya siam zonga in sual chi ani lova pachatak komnom takani anti ma se atumang nge in thil ru na manga a thiam e maya thilabo hian ama ni ti anrin hriat thina kutman chero awm thei silo wangin han ti viu ngai na awm thin silo mihring lu thei rualo na turanga te hian lutin thil thale man to tak te an poisa te aruk sak thina ni ma se an man chok thei reng lo ama nge ni te ro chu an thre thina ni chung chu anuwa at poisa man dan le athil hral tang te in an thre thina ni ole heng te hi pathianin mihringa finna ada thiamna hriatna ada sang tak manga an siam ani a amai ro chu ram hoya tel lo an han ti lai taka hi pom har ka ti le ka pom hlei thei lo chu ni a chan chu mihring lu thei lo lu tuk na tura Zawhte ang mai an han lu thei chu pathianin mihringa siam dan phung kal tlatani wangin ram hoya tho atel lawang ti kha keizongin pom har ka ti riwani ole tuntuma tan chuan kan lo du to le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak ronti chua zel ani dona ilo ngai chang don nia tin ithil ton ngai nom tak te le inu le pa ipi le pu te le I thian te thil ton ngai nom tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha he number kan talana hian ron thon vero le